engti ka emo chuan tu mana min shat lo na tur muna kalakal bo da yang voin le nak tu ka ni lo sela engti ka emo ni ro se o ma se tum ni atang khan voin tin I chiar that le zela nga yang ole kapangai to lo chia ka theikil huna che o ma se engti ka nge ni ang kalung phu hi achola ka taksa hi tharawa thlak dang lamani ma chuan ka theihil the che karing si lo keipon ka theihil to ngai lawang che engti ka emo ilo kir le takin ti in be se na nen ka ngak thin che a kalakak ring che sin kum khat po min ngak pe lawang min ngak su be se na be don tla ka siam sak thei lo che khwanu rat kan ni chuan kan tan hun cha alain her chuak le emang ka ngak ang che ka ti chu ka tai ni thei lo ni pon ke chuan ka mangai rengang che engti ka emo mi thari tongin keipon ka tong theya chuti huna chuan keima fanga I chan ka du lo kanuna hian mi thar ka mo lo wasin tu emo a omring na he ka thin lunga hian tu nge lu theyang nilo ka omreng lawang min ngak to su kan kar mangai na hian para chwa thei chuang lawang mo engtin mo par chwa thei lo tur mangai na mo min lo hlana ole omring I du lo na puna tang hian pai chwa che ka lo tu mang thale